in ngai thlak tran ma in khongai takin like button khamin lo me sak ula kalom via wang chuan lo comment thin tur le in rem chan ang angamin lo share sak thin turin ka ngen chewa la subscribe lo te lo subscribe vek turin ka ngen a cheu ole khovel mun sang lor khom kan chhiar chhun zom lenga thlashang le ram hwai ti vel hi lau lo chi oi lo chi kani a zan thim zi nga po ma nia han om ngam lo na le kal ngam lo na hi ka nei ngai lem lawa thlashang le ram hwai ti vel awang chuan miswal te ero chu ka hlau em ema chu wangin ka chhiar sang thiam lem lawani ama ro chu hriat na ti zawa chhiar ve reng reng po tha a top thlenga min lo ngai thlak sak turin ka ngen chewa tun chu ma hian khovel mun sang sang mun nga a mun sang nian soite kan chhiar don ani pakhat na chuan Waverly Hills Sanatorium ani a pahnih na Wicklow Gold sang pathum na Stanley Hotel sang palina The Queen Mary pangana The Bellwitch Cave ti te ni Waverly Hills Sanatorium hi kumsang khazakwa soma sakani a heti hunlai hi chuan chhong ni chawani a thinga sakani nge kumsang khazakwa somni parukhan sak thatani le a cement concrete manga sakani ta a he hospital a hian TB tuarte uluk le zwalin an enkol china heti hunlai kumsang khazakwa somni chawvel khan TB nat na hi hlwar le ni Waverly Hills Sanatorium a hian mi singruk le sangthum vel zet chu an thi ni a chin chia ani a heng mit thi te hi enkol na that tok lo wanga thi an ni tlang pui he muna thok te chuan dam lo te chu in zirna atan pon mang thina dam doi dik lo pe ka wanga thi ta te thla chu he muna in lar thin te hi ni arin ani thlashang chui chiang tu ghost hunter engemaw zat chuan he mun hian tlo to a thilmak le danglam tak tak shilfia thei lawan tong thin in besar sar thom te mun vot zwal bik te hlim thlamak tak tak te mu thin ani a pindan chung khok rum ruma aw thom po hriat zin pol takani tu ti hriat lo chu he muna hian alo lang le thut thin boka rang tak bokin borwa ka aral le thin Those That Linger ti article hi Kit H. J. Gravatt le Troy Taylor te zia kani a he munan endik chungchang le an thil ton chip chiar le kim chang takin an ziak nge he mi te pathum hian o an thun nuala an ma ni nge ina an chin chia le zia danin tar lang mai la tha ome EVP panga tharau o ni nge yalang an record chen khatte pakhat na Prisoner of War EVP mga kan record ani Kentucky Mill Springs Battlefield muna record ani a tunma thir deng dor bulani a chia hlo te chen na po heta hian a om thin kan thian ho chu chelo chang lovin kan ngoi thapa thoma tanga landan chuan tu emo in rifle tum tel te chu a hlang thlani inalang chuti pa chuan phau ti ri ni om tak hi soyani phau chu PWO Prisoner of War ti nani It's just me. Kentucky Lexington mun Griffin Gate restaurant a record ani a he in hlui to tak mai hi restaurant ta siam ani a tharau le thil mak tak tak thlen na mun ani awangin hria ta hlo hle ani he mun na thok te chuan mei chenau pang pakhat in chung chho na kai lo na thuan mu fo maya Grita ti in mingan phwa nge ani ome record uluk taka ngai thlak chuan Greta I o ni ngei tur chuan It's just me ti in a soi pathum na You'll never find me kan thian pathum chuan Greta mei chenau pang thla chu mu ngei kan tuma kanin bi ruk siak te po ang hial ome heti lai hian nu pakhat local chuan tharau chan chin min zot nuala mundanga kal lawin chu nu chu kan ti puya kan tong vel po hi record vekani kan record kan ngai thlak le chuan kanin biak mol kara mei chenau pang Greta I o ni om tak chuan min mudon chuang lo You'll never find me alo ti ni Palina Violet yes Valley House a zo na le chan na vel kan buai pui lain kan kianga tharau om chu Violet Valley ani le ni lo kan zota mei che o chuan Violet yes ti in min chang ani o Violet ni e ati na niang chu pangana
Yes, my name is Carol. June sang ni panga khan Pennsylvania a Broadheadsville than muala investigation kan ti laya kan record ani a kan om na mun atanga hlalo te a Carol ti ming pu chu phu mani nge a ming min hril tura ka ngen chuan yes my name is Carol o ka ming chu Carol ani ti in min lo chang ani paruk na hey there Mansfield Reformatory muna he o hi record ani a Ghost Hunter Darla le Tony te chuan tan in pindanan kaldonin EVP hian kalsana tan in pindana hian engemaw hmu be seya kalan ni nge a Darla chuan he mun atang hian engma la kan tum lawa thil engemaw ton be seya local kan ni atia a hnu rei lo te a ono ang reng tak hian hey there aron ti ni chu kan han soilan tak o voice record te hi Ghost Hunter then khatin van nei thil thua an record fu palani loma hetiang o hi shedu ni chuan internet a Waverly Hills Sanatorium ti zongla rang takini mumayang han ngai thlawang wangla thutluk na chui siam to mai don nia Wicklow Gol tan in hi Ireland a kumsang khaza sari pania khan dinani a he munatang te chu an ti du da in an ti re thei hle thin he rama hian kumsang khazariat somli le sang khazariat somnga in garvel khan tram Irish potato famine na sa takin atla a heti lai hian he tan in atang te po hian tam hle a zasari somriat chuang zetan ni ti chuan Wicklow Gol lung in chu sang khazariat somli pathum kum khan an zawa kumsang khazakwa alo ni khan he mun hi tan in a manani talawa kumsang khazakwa som pariat khan Irish ho chuan zalen na an swala Wicklow Gol chu tan ina manalo ni le ta a kumsang khazakwa somni pali khan Wicklow Gol hi an khar le a kumsang khazakwa somnga paliya khan he mun chan ve vel zet chu an thiat ta ni kumza chuang zet chung chu he muna hian thi na in thla zarin tan in atang te chu soisak lumte eitur nei lo wang te chuan an thi ta phuk mai ani Wicklow Gol hi helai mun le che vela chuan shem mun kongkhar the gates of hell ti in an soi thina thil dang lam le mak tak Wicklow Gol a hian a thleng fo maya ti chuan thlaraw le thil mak chui tu Paul pani Ghost Hunters International le Irish Ghost Hunters te chuan he mun hi bel chiangin an zir bing ta hialani he mun a thil thleng tlang pui chin chhia te han chiar chhuwa kila mu theilo kutina khoi thina tren khat chu an sama kek thin he mun a thok pakhat chu mu theilo thlarawin anam thlu chong ni na hian mihring ang tak chhum ang dewaza mina in lar thin he mun tlo tu pakhat chuan man lai thom no in bela mei chekal nak nakap mu a chu mei chia mu ani nu loka chuan Mary Morris thalak in tar chu mu a he nu chia hi ni a thalaka hi chuan a lang nau pang deu ti in a soya Morris hi kum tam tak liam ta a he mun a thi ani he muna school pindan pakhata chuan mei chenau pangthla an mu thina he nau pang hi chim om thiam hle ani ome achang chuan he mun tlo a local te chunui so in an ke le thom hnoa te lo pot thin Dublin a thlaraw bethiam medium Declan Flynn chuan Irish President Erskine Childers thlaraw nen Wicklow Gol a hian an in biak thu a soya Erskine a kha he muna hian zan khatalo tang ve to ni Soito angin Ghost Hunters International GHI chu he mun zir chiang tur hian an lo kala he mun hi tu na chuan museum a manani a he mun chan chin mak dang lam tak chhuata thisen lo om ringot tele thil dang an hria chuan an phur khop mai he mi te pola hian mi thar pakhat Ashley Godwin Florida Ghost Team mi chu telve a Ashley chuan science le physics hian thil mak kan ti tam tak hi chu a hril fia theini inanga ya amai ro chu khovel thiam na ina hril fia theilo thil tam tak om ti hi a hre chiang hle bok hetiang thil mak le dang lam zir nan hian a hun po mang na sa thin reng ani GHI team 10 Wicklow Gol an lo thlen chuan museum en kol tu Mary Comerford chuan lo muaka Mary chuan pindan rang fan puin a chan chin tlang puile eng thil nge thleng thin ti te chu hril pa zela
GHI te hne na chuan ama nge in mihring ang tak chiang lo ruaya hmu thu pawh hrilh tel nge ni chanchin tlang puyan in hril zo chuan investigation chun tan ngala tunma tanga pindan sang an lo man thin te chuan tlaw kwala tong thom an thu soi hria thei si lo chuan hrengal pang mai Ashley le Beria chuan hnuai ber laman pana lungin atang zinga buaina siam chi nge mo hrem ngai te an om chuan pindan fal le thim deuh takan da thina chu pindana chuan an om mek nge ni an bulloka kong khar chu a ron invokhar thuai maya an phudun chiang kher mai Dustin a chuan an ni pahni chu ron zom ve le a ading lam hnai te a chuan tong thom ni om taka hrengal boka reipo he hmuna hian an om lo chung po in thilpa ngai lo tak tho man hriat ngal nual lawang chuan an phur thar tlang hlom khop mai in chhong chung lam hi tunma abiak in atana man thin ani a eng an chingai lawa electric eng man da hek lo tim zinga pakhat berry chuan biak in lam chu pan ve thunga pindan chunga hian eng an chingai lo kan ti kha ma se berry chuan khon war chi ni om tak hi mu a akal son no chuan amal puya tu ine moron pot le a akia nga tu man om si lawa thilom zia chu hre thiam rang khop mai hetiang chia hian thalak nan siam lain Ashley po amala tu ti hriat lawin zoite in ron beng ani tim zinga mi pahni jole rop te thian dun chuan thoman hriat zuin pindan som pahni na chun pana he pindan som pahni na hian tunma deuh khan American no pakhat ni khoshelawin atluto a chunu chuan ngonga tu emo in rek ni in a hria a an man ro nei changkang tak chun pe fel thuaya headphone thami nen thom chun ngai thla a ma se thom lo chwa na mun tak chu an hre mai thei tlat lo in hnuai lampanan kallain rop chuan naupang tharau chaw chwa nan bel le pai chung chang vela zota a hlo tling lem hlei lawa heti lai hian Dustin chuan a ipte chu tu emo in ron zen ni in a hria a akor chunga hian chi thlum candy ak nge ni team ho chuan an man ro manga thilan record te chu chiang le zwala zir tu min an ngai thlale a EVP uluk taka an ngai thlak chuan rights nge rice ti ri chon hria a hei hi in chung lama jole rop te thian dunin an call thachi manga an record ani Dustin a video thalak chu an han en non le chuan mihring ang tak mai che chu an hmu a he thla alak lai hian tu ma he hmuna hian an om lo reng ti an ni thian dun chuan an hriat chian dun em awang chuan he hmuna hian thilpa ngai mai ni lo dewa om ti chu an ring hlel ta hau lo mai an thil hriat le hmu te chu he museum en kol tu Mary chuan en tir ve a ani hi chuan makpo ti mel lo hetiang thil hi voi tam taka lo ton to thu lo hril ve ngala he hmuna hian reipon cham lawa an thil hriat du chu an hreta a ngain hlotling in ti takin Wicklow Gold chu an chwa san ta ni Wicklow Gold hmuna thla rangin TV thria thok Lucia ti thai Ireland TV presenter zinga lar ber zinga mi Lucy chuan Halloween film an chan lain a hlau hlum lo chau ni in a soi Martin King le Lucy Kennedy te pahni chu TV3 an thok dona chun chol lain an program chu live in an pe chuak thina Halloween special atan ti in Wicklow Gold chu an pana Irish Ghost Hunters zingami Tim Kelly po in a ron zom ve ni an ni hitlai war thaka tho tu man ni nge a ma se he hmuna thil thleng zet chu Lucy na lo be sei lo mai ni lovin a hlau hlum lo chawani eng kan chit kan timit chia chu eng kim mai hi danglam ngal vek mai ani kasam chu khoi tu an omni in ka hria a chu tiang bokin ka ke po tu ine mo khoi ni in ka hria a ka hre chiang ani kha thil ka ton nu kha chuan rin hlel na ka nei to lo reng he mun zet hi chu a sang chiang ani ti in Lucy chuan a soi late lunch life a researcher zirbing mi chuan pindan som pathum na hi adang lam mai ba ka anel om lo hle ani atibok pindan som pathum na kan om lain Lucy le kan producer Katie te samchu tuine moron pota an om na pindan kil lama chuan ka vakala
kan hruai tu te pahnih Patrick le Mary te chuan thlarau chu bia in he hmuna hian a awm nge yani ti ron hriat tir turin a ti a ron hriat tir nan an sama a ron pot nia ka ngai mai ti in hemi zana thil thleng chu soyani he thil thleng hi makani tu emo in ka beng chung hi a ron chem vaka ka phuna salutuka pindan kila ka dinga ka bula tu man omlo ma se tu inemo ka beng chu ron chem chiang ani karak chul maya thlarau thil ti nge yani ka ring ti in Lucy chuan a hlauzia a soi amai ro chu he thil thleng awang hian Lucy chuan he mun hi atlo she pha chuang lo Stanley Hotel he Hotel Colorado mi hi Freeland Oscar Stanley Steamer Automobile muchuak tu chuan kumsang kha zakwa pakwa kha na pe ifela pindan za somthum pariat zet he hotela hiana omani Stephen King ale khabo The Shining a chuan aziak tu pa hian he hotel chanchin hi azia kani bera he hotel pindan zani som pasari na a hian Stephen King hi alo thleng to a heti nu loka zia ani nge tun thlengin Stanley Hotel hi ropui takin ala ding ngur maya khwazin le ghost hunters ten an tlo na sa hle chin he hotela hian thil mak le thom mak pui sha tani fowa veiwa na kai lo na tele pindan in kalpo na a te chuan mu lo turan om fo mai he hotelan thil mu le sha tlang pui te hi han chiar chuak le ila hotel nei to pa Freelance Stanley le anupui Flora te chu nal taka in chein kailo na te billiard khel na pindana te le he muna pui pun na a te mu an ni fo chin Stanley thla chu hotel in rail ball na pindan administration office a in lar fowa tin lam na pindan pui ballroom a atitu omsi lovin Flora I piano chu ri ruai chin hol le pindan danga thlarau tong rian hre thina tin pindan ruaka te chuan pen thom hria tura om fo chin hotel a thok te le khwazin then khat te chu an thom no hak lai emo an thom no da that te emo taksatel lo kuthian aron pot thut chin he hmuna mi khwal thleng then khat te soidan chuan an muthil hlanin an puan sin chu tu ti hriat lawin alo hlim thina mam taka thlep tha in alo da thadai bok thin tunma a he hmun nei to the Isle of Dunraven thlarau chu room zali pasari na a hian chenga asa da rim tui chi rim po la nam wang thina a thla po tu verdar thlalanga tang chuan alo dak chuak thin ani lekha boziak tu Stephen King a thlen na pindan zani som pasari na a hian kumsang kha zakwa som pakhata khan thil du omlo tak maya lo thleng to a he hmuna na thok Elizabeth Wilson chu gas puak awangin a thi thela kumsang kha zakwa som nga chhovel khan a thi tange a chuta tang chuan a thla hi ron in lar ta ni ome kongka te chu kharin a hong le thina eng chit te chu khoi tu om si lo hian a in off fo chin bok Stanley Hotel a pindan rang bernia soi chu pindan zali som pariat na ni naupang thlarau ni in a mutu te chuan an soya naupang in fiam thom hria tur po om fo mai rum khat chu nu patwa khathian hotel thu nei tu ne na an lung oilo tho thlenin zanla ya naupang in fiam thom beng cheng wanga an muthil theilo thu an soya chuti lai chuan he Stanley Hotel a hian naupang tu ma thleng an om si lo an thomi ro chu hria tani miau sia he pindana mi khwal thleng tu ma an om lo lai po in khuma chuan naupang mutna hnu hi a om kal thin tin naupang pakhatin ania ko ri chu tam takin an shefu to a chong ni na a hria tani ber thin he naupang chanchin hi Stephen King chuan ale khabua ziak tel nge ni Stanley Hotel changkang le ro pui taka hian engthil emo chu thleng fowa ma se TV lam mi ten an bi chiang ngai meu lawani Stanley Hotel dinani hnu lo ka changin Elizabeth Wilson chu na thokte zinga ho tu berani a jun ni somni panga tlaya thlipuya tle na samaya trek tla le kol phe wangin ei rong bol na gas chu apuak ta dur maya pindan zani som pasari na a om Elizabeth chu gas puak chuan a vor leng na samaya
pindan zatni som pasari na tang chuan a hnuai chia pindan McGregor room an ti a chuan a thlo thlanol maya van nei thlak takin a thilo hlawa angal ru e ro tliak thung kumsang kha zakwa som nga chhovela Elizabeth Wilson hi thita a heta tang chia hian pindan zatni som pasari na a hian ron in lar tanta a ngai dana chuan he pindana cheng te chu uluk le zwalina enkol ta thina ni pindan zatni som pasari na pindana thleng te chu an thom hno te thle fel sakin alo da tha than zelani chu thlarau fel tak zong ani ngei mai Stanley Hotel a pindan tin mai hian chanchin soitura nei deuh fur maya khwalzin te thom hno bo ta dai thin te chu mundang da ya te an char le nol thin ani light thim le eng thut thut hi pindan enge moza ta an tong to boka chong lina a omini chuan kailon vela nau pang hlim takan in fiam thom le an tlan ri trak trak thom te poise ve mai theiani Freelance Stanley ale nu pui Flora Stanley te hian he mun hian ngai na hle ani nge yang an nu pa hian mu turan la om fo nia hotel a huwa wa om hi chuan an nu pa in an ron in lan ve deuh zia thin ani Flora I chuan a ngai nat em a piano chu ala tum fo bok he hotel an ngai nat na kha ala bo lawani mai theiani The Queen Mary he long ro pui le upato tak mai hian chanchin anga khop mai The Queen Mary tlo tu mi enge mozatin he hmuna thlarau in lar thin te hi an tong to ani a hun lai long lian le ro pui berzinga The Queen Mary hi tel pha a ma se California Long Beach kho pui chuan he long moi le ro pui tak hi kumsang kha zakwa somruk pasari khan an leya hotela an mang ta da yani he long lian pindan zinga ming thang le sang ber chu engine room ani kumsom pasari le ka upa long pu pakhat chu he hmuna kang mei chua ka wangi na thia helai hmuna hian kongka le bangte chu mi tu ti hriat lo hian an ron kik thina ma se thom siam tu emo ati tu mel mu tu re ro chu a om hau thin lo tin he hotel pindan then khata hian The White Lady an ti mai chu he mun tlo tu te hian an mu fo thin he hotel pindan liana hian phun ri sap hriat ani fo boka an mel mu tu ra om ngai mi alawa an thu soi chu hriat chiana har hle bok The Queen Mary malama hian natwar che rong ri an she thina indo pui pani na hun lai khan The Queen Mary hi indo longa an mang thina longdang te deuh zawk nen in su in longpu pakhat chu thi a chu longpu natwar che thom chu ni in an ngai ani he long moi le ro pui tak mai hi ramhrai tu te du ang taka siamani a ro pui mai pia lama chak em boka tui pui zau taka fe chwa nuwa ramdang ne na in thian that na thlen tu lo ni zel ro se ti in The Queen Mary an sak zo hlim tui pui lama na thok tu ra chwa donin King George chuan ro pui takina thla liamani The Queen Mary hian chanchin anga kan ti to kha longdang lam tak moina lama po chung chuang tak mai ani a tui pui zau chunga handing vung mai chu a ro pui hlia maya a chuan om hle bokani he long ro pui The Queen Mary hi kumsang kha zakwa somthum khan Clydebank Scotland a saktan ani a an sakla ya tangin engkim mai chu du thu sam ve ka siamani a he long siamani lai hian khovela ram ro pui tam jok te chuan sum le pai le ei le bara har sat nan na satakan tok loma hei wang hian The Queen Mary hi an sakhun chung porei pha le ani Queen Mary alo ni dan he long sakani laya board of director te chuan The Queen Victoria ti ming put ti ran tum phota a chan po ho te ani tun ma lama Cunard Paulin long ro puyan lo siam to te ming chu IA in a top loma Entirnan Mauritania Aquitania Berengaria long sakzo ni chuan thu nei tu te chu King George amal som na dong tur le long ming tur The Queen Victoria ti chu ti chiang turin an vakala ma se King George chuan long thu nei tu te ne na chuan he long hian kanupui Queen Mary ming pu sela lalnu chu alom khopang mole ti in alo chang ta da ya ti chuan he long moi le ro pui hi The Queen Mary alo ni ta ni
Mei ni somni pasari sangkhat zakwa somthum Paruk Khan The Queen Mary chu tuipui ril lampanin Southampton England atang chuan azin konga zo tanta a he long lian zet hi achangkang nangyang maya lamna pindan te zudor te tuichen na mun te infiam na khel mual te baka hospital po te fel ren ro na ngal bokani chuti hanga long lian moi le ro pui tak mai tuipuya han chevel chu ngai ven a hlo hle a heti hunla ya mi hausa le ro pui te chuan The Queen Mary azin chu anin ti mu thwaya he long liana hian omlawan ti hial thin tuipuya chetla tura chwa masak berni atanga kum thum chung zet chu The Queen Mary hi tuifin riat lal nu ni in tuipui zawa chuan ro pui takin azin kwal thina long lian dang zinga po The Queen Mary chu achung nung lor le thin Hollywood lam milar Bob Hope te Clark Gable tele Lal Thisen Kai Lal Wale Wang tele Winston Churchill Indo pui patni nalaya British Prime Minister Huai Sen po he long liana hian nuam tolin an lo zin toni September sangkhat zakwa somthum pakwa khan tuipui lal nu chu New York khopui bula achol tarup maya en tuanga hle nge ni Indo pui patni na khan The Queen Mary chu Indo longa mangin luipui lian tak chu abak chuk maya sipai rong camouflage in arong chu an thlaka Grey Ghost ti mingpui in thlasom chung zet thuam thatani nuwa Indo na a chuan a zuang lut ve ta a alen mai baka arong an hnoi tharne na tuipui zau tak maya chevel chu mel malam chuan an tri hle thin ama ang renga Indo long lian le chak hi tuifin ria thiana la tong lawan ti ni Indo pui patni na lo top tak nu chuan The Queen Mary po chu tun ma a nangaya alet vele ta a long siamani tir ang chia khan an chei tha a July ni somni pakhat sangkhat zakwa somli pasari khan tun malama zin kong chu Pacific tuipui zawa chuan a zo le ta a kum somni chuang zet chu he na hirin takina thok zuyani ramchang kang chho zela tuipuya zin chu van lam zin kong chuan a ron lwa lana kum sangkha zakwa somruk panga lo her chwa meu chuan long lian siam tu company kiuna chuan hlok lam a in lo lama pan ta zela an long lian zong te chu an tiral ta vekani long ro pui le lian Queen Mary po chu October ni somthum pakhat sangkhat zakwa somruk pasari khan tuifin riata azin kong top chu zo in Long Beach California chu December ni kwa sangkhat zakwa somruk pasari khan a thleng thla a he hmuna hian in beng belin tun thlengin mu tura la oma hotel changkhang le ro pui takan siama zin mi te chuan an tlo na sa hle thinani hun har sa le khir tak paltlang tu kovela rem na le monna omzel theina na thei to pa be tu Queen Mary chu longlian siam tu te chuan en ton bera an nei ani tun ma a lo ti thin te chu chol san to in he hmuna hian ro pui takin a ding lua maya kovel ram sang atangin zin mi sang tam kum tin he long en tur hian an lo fe chuak thin ani he long lian chunga fit sing ruk le sanga chu thil hlui von that na nan manga zirna lam ti mason nan te 4D theater zau tak maya om boka science and technology lam zir lai te tan he mun hi atangkai thei ang bera manani a zirna mun poimo takani tin he muna hian ram sang in zom khom te chuan tuipui lam mason na chak taka kal zel theinan zirna in thatak siaman tum bokani Ole kovel thil maklor khom thenli na a kan chiar nun ber tur The Bell Witch Cave chiar le ngalang The Bell Witch Cave Tennessee mi hi America mai ni lo kovela po chanchin soi hlole thil mak ber thlen na munani a thil mak le danglam thleng zong hi ziak chuak tur chuan le khabu cha taka ngai nge yang twal chung lo nei tu pakhat chu hliam mak tak mai tuari na borala he muna sang thin hi adang lam na em chu thil nong mak tak mai a in lar thina miching mu tur om si lavin o ringot ria tur om fo bok thin hi ni tharum tho na sa a John Bell thi na chan ber po hi tu emokut twara thi ani
Belwich Cave hi kum sang khat zaria som pasaria tang khan a sang tan to a bel chung ko ho khan thom mak tak le dang dai tak tak chu an ina hian an lo she fo to thina atan tir lam chuan bel chung ko ina hian kong ka kik thom le ke pen thom le bang thai ri ti mai lo chu thom dang a om meu lawa alo rei tak deuh nu chuan tharau te chu an ngam pata deuh ni ngei turani khuman mulai te chu po thla kan ching tana chu mai ani lo then khat chu an hnung lama tangin tharau chuan pe tin atlo a ham thula an sama a kek fo bok bel chung ko zinga kutwar na saber chu nula thitan Elizabeth Bell hi ni shiawa chunani fowa ben atwar thul achangin an sika a mel te hi a khem le phung thinani John Bell chuan a chung kwa a thil thleng hi zep tlata ma se zep reng theiani talo a thian te hne na thil om dan chu soi ta nge a an ni ho nen chuan chui chian tumin polan din ta ngal rup maya an phur tlang khop mai reipon zir chian ma a an thil hriat masak ber chu he muna tharau swal cheng hi a fing hle ti chu ni tun mai na tong rian hringai lawa reilote nuwa tong dana thiam tharim moni don ni aron tong chuaka heta tang hi chuan angoi hle ngai ta meu lawani tharau swal chuan doi thiam Kate Bats ni ina in soya Kate Bats hi tun ma in bel chung kwa ne nanin then om thina san lei chung changa chung ko pahni te chu an lo in chap char na sa to hle ni ome tharau swal tual chung mi ten Kate tian ko chu bel chung ko chen na a chuan ni tina in lar chho tana he hmuna cheng te le Robertson County huam chunga mi te chu atiral china samayani he thlarang chanchin hi dar chak ngiang maya khati hunlai US Army General Andrew Jackson annuwa America President ni ta po in a hmun nge ya vakala tum ve ta hiala ani po hian thil mak dang lam enge mo chu awatong ve ta rengani du to ka nga nuwa chuan ho mai tumin a sakor to lai li ra chuan lonin a in hera sakor thu oi tak ni thin kha a hel tatlat maya keiti phalna an mu ma chuan an kal son thei lawani lir nuk tu sakor te chu an ram vak vaka ma se reilote nuwa chuan an kal ve le ta ni chung ko pa ber John Bell chuan natna mak tak taka twar ta fo maya chunga natna te chu Kate doi thiam thlarang I chuan a thlen tir ni ina soya dam lawa mut reng lai te chuan tharau swal chuan an chetin reng lo in ha dam takina om tir ngai lo reng renga voi kha chu hetiang bok hian adam lo chu mule a tho chwa le ngai talo a chung ten an va mu chuan ni khwa lo she to lawa a khum bula chuan botol danglam tak mai hi lo let bal mai boka bela thorim le botol a thil om rim chu in ang chia nge botol chunga tui nang dum om chu zote an han tul luya zote po chu ni khoshe lovin a thal ngal bal mai John Bell po chu a thi ve ngal maya a hnuka cha rual chuan Kate tharau lom wanga khek ri twar chu a vela mi te chuan an revekani John Bell a voina a chuan tharau swal chuan a tel ve ti chu chiang takin a ron tilang le a changin a nui khek wara a chang le an chia lo bora la duk dak lo pui te sa ni ome a mel mahlun bera thi nuwa po Kate chu ala in lar chhun zom zela Betsy Bellin a mangai tak Joshua Garner chu pasala nei tum lai po in ke chuan pasal nei lo torin a norna samaya engwang tak niang mo anu dewa Betsy Bell chu school zirtir tu Richard Powell chu pasala nei torin a tile mau maya bel chung ko hne na chuan ke ti chuan a chwa san to tur thua shila ma se kumsari nuwa kalo let le ang ti in a shilani kumsari zeta liam nu chuan a soilok ang nge in bel chung kwa a chuan ke chu lo let le a karni chung zet chu cham chil le ta ni karni nuwa chuan a thom sha tura om talawa then kha chuan a inthiar film tak takin an ring lawa eng tiknia emo chuan a lo let le nge in an ring tlatani tunge belwich an ti mai chu ni chia le thlashang damlai ne na inzom na nei ani tak takangem Kate Batsy ko chunga huat na nasatak in mun khan hetiang thil hi a thlen ti na em moni don le a chan na chu sia ta harang
eng po ni se tlang rin dana chuan Belwich chuan Tennessee chu a chua san ngai lo ni inan ngai bel chung ko rama hian luia luanga lui kama chuan pu ka oma chu puk chu Belwich ke van ti chu ni mi tam zawk ngai dan chuan bel chung kwa le ke chung kwa na satakan in hir ngau no khan ke ti chu he pu ka hian tomin abi ru a puk let lama tang chuan lo chuak ta thin ani thilmak ve tak mai pakhat chu he puk le che vela hian thilmak tak tak soi tur la thleng fo mai hi ni tun nai mai atang khan he puk hi lo lar chho ta viau maya ke ti thlasang an zir chian na tanga lang chu he puk bul hnaya an kal hian ke ti thlarau o chon hre thina betsibel le thian te po khan puk chunga hian ke ti hi an mu fo thina ni ome he puk hi lian lutuk lo na in eng tiang taka thuk le thui nge ti hi hria talani lawa he puk chunga hian fit zanga ba ka lu thei tlat lawa puk ko ke la tam em bok furwa tam hun lai chuan puk chunga tang hian tuya lo luang chuak heu thin tha lai ro chuan he puk hi hul tha hle a ghost hunters tile midil chut deuh te chuan heti huna hian zir chian tuminan bei thina puk ton tir chu zaw ang reng phiana ma se lu thuk deuh chuan a zim tel tela a hlau om tel telani ti hriat lo ka tha he puk hi engwanga lar ta em nge mo ni le helai mun ram kum tam tak nei tu bil I den hun lai atanga lo lar chawani a ani hian thilmak le danglam tak tak soi tu ranga hle a tun ma dewa he mun ram nei tu John Bell thil ton te po soi tu ranga hle ni ome ti chuan bil I den azara he mun hian mi alo hi pin alo lara tlo tu la anga na lai leng thil thleng mak tak tak te hi bil I den ang e hian a tonga he mun tlo tu then khat te po inan tong le zau thin voi khat chu he mun tlo tu nu pakhat chuan puk ena ron dila a thian ti nen chuan an vain mi som pangan ni a ti bor pa in bil I den hnunga chuan an kala chuti lai chuan thok le khata an ho tu nu ber chu kong la ya chuan a thuta thut maya engwanga chutia thuta mai nge tian zo chuan ka du reng wanga thu po kani lo thil engemo rit takin min ron delani ti ina soi tho po tho hlei thei lawa karan da na mun thleng rokin zo na ngai hialani bil I den a chuan a thil ton engemo zat chu soi chhong le thina chanchin bumi te hne na hetiang hian a soi eng tiklai po hian pen ri hriat tur a om renga mi tam takin he hmuna hian doi thiam pi taremo thlarawe mo atu po ni ro se mu tumin an local thina ke chuan thlaraw ti in ka soi mai thin alan dan po atnung lam min chon thina alang war deuh vau maya vure mo chu me mo mishing ang chi ai in hlom khoma ang ber mu tlang thei ani lawa mu thei lawa a tham ral don thlengin mishing ang deuh chi ani a ma se a ke chuan le ya dek lawa borwa ka dinga aleng velani ber mai ti in he mun tlo tu te hian thil engi motak mu an bei sei veka atam zok chu lung nur takin an let le thina an zinga then khate ro chuan an du aya na sa le hlau oman tong ve thung tlai khat chu bil I den chuan tlei rol rwal khat hi puk chu fan puya puk chunga chuan darkar khat chuang zetan oma puk bin dan pakhatan thut chol lai chuan I den a chuan tun ma dewa thil ton chung chang tlei rol ho chu hrila kal le turan in siam pa chuan an zinga nula pakhat chuan a bei sei ang engma mulo chu lung oi lo tak hian he muna hian eng thil mak ma thleng tak tak po in ka ring lo kan ha thlon mai ani ati bong bonga I den a ma a chia kal nge a pu kong zim takan kal lai po chuan alung oi lo chu ala phun na samaya a thian te po chuan nuaman ti in an nui bok boka hetiang dewalung oi lo phun thom hi I den a chuan angai thlangun to boka ngaya anei to hiala ma se chutia ang bor chunga malam pana kal chu voile khata nam tu om ang mai hian nung lama aron tlu zang thal try maya an zinga tu emo berina beng ni inangaya I den a chuan nula tlu kai tho pa chuan tu mai nan beng lo tia shila malam panin an kal le zela mun ol zaw lai dewan han thlen chuan I den a chuan nula chu hliam a twar nge twar lawa han en vela
nula maya chuan kut nu lo lang chiang hle maya tu emo chuan alo beng chiang khop mai kumsang kha zakwa somsari pasari khan sipai rual khat Fort Campbell Kentucky atangin puk en tur chuan an lo kala I dena ho chuan puk chu chip chiar takin an fanga du to kan nga nu chuan thut chol pa in I dena thu kho chang an ngai thla a sipai pakhat chuan he hmuna thil thleng an soide chu tak tak ania rin lo thole phwa chop mai nia rin thu soya hlim takin I dena ho chuan an nui dar dar renga nui chungin I dena chuan sipai hne na chuan thil enge mo thleng ani chuan he hmuna hian ni lo le to lo mai thei ti ina soya puk chwa san tura an tho sang sang lai chuan sipai kan soi nge mai khan Mr. Eden min tran puiro ka tho thei hau lawania mang ang takina ron ti ta a Bill Eden ana han en chian chuan thil thalo taka thleng ti chu hre chiang ngala midang chuan ati der vel mai mai emoti in an nui the tho hloma ma se bilana va en chian chuan thil thalo taka thleng ti chu hril no na ngai lo tleirol mang angla chuan tran pui to aw ruai maya a hmai atangin thlan fi ma far zung zung mai boka tran pui tumin Bill Eden a chuan tleirol kut chu han von saka maktak main tleirol kut chu alo hit vek boka tleirol mang ang chuan tran pui tu aw renga ban chak takin a oma chuan nget takin a poma thok po thocha hlei theilo ni ina soya Bilale sipai dang te chuan an thian pa chuan kwa dinga chuti pa chuan Bill Eden a chuan tleirol mai thlan dir zoi zoi chu ruk sak pok poka puk chwa san turan in pe meu chuan tleirol thil mak tong tu po chuan ngaya ole var to ni sipai tleirol chuan kara lu pa in Mr. Eden isoi dik khop mai he hmuna hian kalo let le ka ring lo ti in bila chu hril nge nge ni hetiang thil mak tak taka thlen thina wang hian Belwich Cave hian tlo tu tla cham lo hle a thalai phei chuan mi pakhat tan tho sen rual ani thin lo Garbis chung kwa in kumsang kha zakwa somkwa pathum khan an leya Bill Eden a thi nu khan hun enge mo chen chu lua tu om lawin ramrua kani a amai ro chu heti hun lai hian puk te chu an thuam tha a sum don nan an mang chan ta ni electric mangin puk chung chuan ti enga puk chunga hmun hlo om le kong zim deuh te chun siam thaboka tun thleng hian he puk chung hi an chei chho zela tlo tu po nga chho zela ni Garbis chung kokuta omachang hian khwalzin te puk tlo tu an tam chho tana reilo te nuwa Garbis chung kwa te po chuan thil dang lam le pa ngai lo tak he puka hian a thleng thin ti chuan hre ve le a thom mak takan hre thina Chris Garby a chuan puk chunga thom kan hre thina kan chen na in nge ya po an thom hi kan hre thina ni mun lo ram sang hi a om tak tak nga yani chuan he mun hi ni nge yang puk bulloka hian tunma a Red Indian ho in phum na thlan muala oma tin he ram nei tu masa kha kan mut pin dana hian a boral bokani ti in a soi ni khat chu Chris a chuan a uipa ka in puk tlo tu som rual zet he hruaya puk kongka hong chia tia chuan thom mak tak maya hreta a anei tu masa Bill Eden a thom hriat ang chia kum masalama he mun tlo a kal khwalzin pakhatin thom a hriat a soi ang chia ni thom ri chuan theile theilawa thok tum sham sham tho shok shok ri hi ang bera mit khap kar chung le kani a reilo te nuwa are vele mia maya puk tlo tu khwalzin te chu kamel pa zawa ma se thom chu hre om po in an lang lo an ti ti bor bor thawani ti increase a chuan a soi puk pindan masabera tangin an tana puk pindan pani na kong chu che phle a kong che pan kallai tang chia chuan tun malama Bill Eden lo ti thin angin Belwich Cave chan chin chu khwalzin te hne na Chris a chuan a soi tana chuti lai tak chuan Chris a ui chuan an malam chu ngun taka enin abau tawak vak maya an ni ho chuan engman mulawa ui chuan nungzang multe chu ti ding ur ura a ngau chwa in angur chur chur tamaya an ngai thalo chu he ui hian thil engemaw a hmu le ti in zot kwal vel sap sapa Chris a poi na ngai na shelawa reilo te nuwa chuan ui po chu thathakin a om vele ta a ma se ui chuan hlau nei ni om tak hian a mei chu kapkara zepin tu emolia ka hnim vel ni om takin a chele a
Chris nung lam chu ta chung maya heti lai hian Chris a si det po chu thingal mia ni chumi chungchang chu Chris a chuan battery that lo wang ni in ka ngai phota ma se khwal zin jing anu pakhat video camera po lo thi ve thawa thim zinga chuan kan ding ta thap maya kan vai chuan puk pon lama chwa chu lungrual takin kan ti thluk nga lani ati puk chung le che vela hian thil dang lam tak tak a hmu thin thu Chris chuan a soya khwal zin then khat po in chhum ro mei ang taka po deuh chia yan hmu thu an soi fo bok rei hmu tur ro a om ngai lawa rang takin borwa ka ran le mai thina alan dan po in ang meu thin lawani ome Belwich keifa hian chin than pakhadan neya puk chunga tang chuan lungtume mo molemo engma lak chwa turani lo la chwa kan omani chuan puk thlarang hian a zui thin ani ome kum tam tak chung chu he ngai dan hi an nei to a tun ma deuh khan Red Indian nula pakhat ru ro enge mozat mu chwani a puk bin dan ma sabera an da tha a maktak main ru ro te chu a bole ta dai maya tlang thanda na chuan nula ro la tu mi panau pangte hian ru an lak ni atang chuan to swal le van duaina enge mo an tong chho tan ta a he thila wang hian puk chunga thil eng po lak chwa chu thiang lawa an ngai tan ta ni Chris Garby a chuan da ka tangin lung le thing tanga don thin thua soya puk lo tu then khat chuan fin fia tumin puk chunga thil enge mon la ru thina thil dang lam tak mai chu hetianga la tu te hian van duaina emo che chwal na engemo an tong fo mai ani he mun en kol tu Chris chuan tun nai mai po khan hetiang thil thleng hi soi tur la om zau tia soya pu ka tanga an lak lung le thing tang te an ron thon let le na chan po an chunga van duaina thleng fo mai chu lak bawa oman be sei wang ani ber ome Belwich cave hian chanchin anga hle ti chu kan reta kumsang khazariat som chowa tangin tun thlengin thil dang lam hmu le ria tura la thleng fowa tharau ve tu ghost hunters pol sang in zirin chui chian an tum thina thil mak tak tak a thleng fo ti mai lo chu engma an riat belte chiam ngai lawani